awm em? Aw awm e, lo kal rawh u. Nachin a lo phone tu che kha kan nia. E, a nih tak chu, lo thu ro tah khan. Eng dawr nge ni a? Eng lo a nia, toys chi hrang hrang ti mai la aw, naupang lawm chi hrang hrang ang hi kan zuar thin a. A nih chuan tu zawkin nge thawh rawn beisei deuh che u? Kan pahnihte hian a nghah thei lo mi? Nih chu ni viau a, mahse kan dawr khi lian hran lova pakhat tan pawha nghah awm tawk lek teh khi nia maw? Chuvangin kan mamawh chu pakhat chauh kha ni mai a, a tu maw zawk zawk hi chu in that viau chu kan ring ringawt a. Chuan nangmahni pawh khan sawi dun ve ula, keini chuan pakhatin nghak se kan duh tawk viau a, chhan chu sawi leh sawi hnu kan dawr hi lian teh chiam si lova, chuvang chu nia. Ani chuan ka thiannu hian ti se ni mai alawm. Ni e, chutia nangmahni in insiam rem theih te chuan a tha ni mai a, chuan duh leh i thiannu chuan nghak se la, mahse kha a zah zum hmel riau mai a, dawr nghak tur chuan zei ve deuh a ngai nia. A ka sawi awmzia chu englo ania, hei customer te leh. Mi min dawrtute han biang biak a, han chiau au vel kha a ngaih thin avang khan nia kan tih ngaih loh lamah ngai lo la maw? Chuanin eng pawh ni sela i hming leh address vel te pawh ziak ve la tiraw? Pen hi aw awm e. Chuan engtinge ka ziah ang? I phone number nen khan sawi nghal mai rawh. RP min ti mai rawh. Umm a tha e. E chuan takin a hlawh chungchang hi bul tan nanah chuan cheng Sangli ni phawt se la maw? Nia, bul tan nan Sangli chu tha lutuk a, a hrim hrimin nghaksan awm em? Tunah tak chuan awm lo ang a ni. A hma deuh kha chuan kan awmpui hnu khan a nghak thin a, mahse ani pawh hman tak loah kha chuan kei ka lo buai ve bawk thin nen tihian ka hman chang chang hian kei hian ka han hawng thin a. Tikhan advertisement kha hmanhmawh deuhin an rawn chhuah ta ringawt a nih kha. Nia, lawmawm alawm. Naktuk atang chuan ka lo kal ang a. Kan thil neih ho hi a mahniin ang tlang hlawm khawp mai a, heng ho te phei chu hriat loh tur a awm lo maw? Chuan helai mi ho hi tlemin a to ve leh deuh hlek a, eng emaw hriat loh i neih leh min rawn zawt zel mai ang a. Tin bakah khu khulai dawhkanah Lisa khuan a inziak deuh vek a, i lo en mil mai ang a. A bak chu han hriat loh tur em em a awm lo. Harsatna i nei leh min rawn phone mai dawn nia. Nia, hriat loh tur awm lovang, a reh te inziak vek tho a, hriat vek theih mai ang. Nia, i inhralh theih viau tak leh hlawh te kan inpun chho zel dawn nia. Engei news chu? Zan chu a ref ah lo leng a, rawn ila fel vel rap thla, rawn len zet tum hmel em em mai leh nghal. Ui chutia law lo be tha rawh, a fel hmel em kha. Mahse an biak va hi ka zak ve deuh thin a. Chutiang a zah thlak loh, be bawlh bawlh rawh. Nia awk lo be bawlh bawlh tawh ang. Tunlai chu dawr kal nuam i tih hmel riau. Nia dawrah te pawh ka lo leng ang te ti leh nghal. Kha i va buai awm ve, i inhralh tha em? Lo kal rawh, umm inhrial nuam ang reng vawiin chu rinaiin ka hralh tha ve tawh lutuk. Ka hralh ve zung zung mai. Englo nia, eng emaw ka sawi ta tawp a nih kha. Englo nia ka koh phei chhan che chu hei NGO pawl pakhat a sep an tih ah hian ka inhmang ve lutuk a. Ah chumi pawlin a kan hmalakna ah chuan khitah hliappuiah ka zin a ngai dawn a maw? Chu chu hei ka kal thut a ngai dawn a, chuvang chu nia ka rawn koh phei che. Ka zin hlanin tha deuh ni lo awm ang a, dawr te pawh tha deuh ni lo nghak ang a, chuan eh kha hmahnia dawra ka rawn kal khan tlangval pakhat kha i lo thutpui a, kha kha ka ah ka thik ru riau a nia, tiang kha thleng tawh lo se la. Bakah dawra tlangval khawi vak hi ka remti vak lo nia. Chuvangin ka duh danin tha deuh ni lo awm dawn nia. Aw kha te chu ka thianpa nih kha, i hria vek kha. Bakah min zin san daih te chuan ka lung a leng awm e. Nang te chu dawr nghahpui nei tha thei bawk sia i lung a leng tak tak lo ang. One love, one heart, let's get together and feel alright. Hear the children crying, one love, hear the children. Mami hei hi Pi Siamkungi te ni em? Aw ni e. Ehe URF a ni rengin min hre tawh nang e. Pi Siamkungi fanu Sangtei kha i ni maw? I va lo lian tawh ve. I lo nula tawh hle mai. Kha buhthlei te i lo thiam tawh leh nghal a. Nula ve tawng chu i lo kal khat em alawm. Enge kan khua te i lo tih dawn a? Nia hei kan pual a sep in inkhua hian awareness campaign rawn neih kan tum a. Ka rawn thleng dawn a nih hi. E, lo thleng rawh, lo thleng rawh. Hual tha kan thleng dawn a nih chu. Kan khua ah daih daih te. Nia Zokhaw lam hi kan ngai pawimawh khawp mai a, khawpui lam te ai chuan Zokhaw lamah hian tan la nasa deuh ila kan tia, ka rawn kal ruai a nih hi. Hei chaw pawh ka la chhum lo a, i lo thlen hun chu a fuh hle mai. Ti rawh lut ang hmiang. E awle. Khalai vel remchangah khan lo zuk thu tawp mai rawh. Nakin ei thawmhnaw chu ka lo dah fel sak ang che. Hei, i nin nei nuam hle mai a. Nuam kan ti ve khawp a nia helai thingtlang angah te chuan. Lo kal rawh helamah hian lo inthlak rawh. E awle, bag vel hi ka rawn keng lut nghal mai dawn sin. Lut rawh. Chhak lamah hian bual in a awm a nia, lo intifai rawh. Helamah hian maw bual in chu a awm a? Aw, helamah hian. Inkhua chu ka rin aina vawt lo tlat mai, engmah ken luh ngai awm lo maw? Aw, lut tawp mai rawh, tui te kha awm ang, tui te kha ren reng reng suh aw. E, ka pa, i lo haw ni maw? Mikhual kan nei a, Aizawl a mi URF-a kha a lo thleng a. Ni tak chu Mami eng ti tur a lo kal nge a nih reng reng helai daih daih a lo kal te chu. Aaa ramsa humhalh tih vel a ni awm e. Huan i lo thlo daih law, khawngaih awm leh ka tia ka lo zawng ka lo zawng che a. Enga tinge chem te kha i lo ken a, kan ti deuh ni mai nih hi. Engmah tih tur a awm si lo a, kan thlo deuh mai mai nih hi. A, tih tur a awm lo em mai a, cham turin min chelh ve sauh sauh a, nangmah vangin ka cham ve te te a, nang la in thil dang min tihsan zel bawk sia. I bul awm reng hi lawm ka duh. Ti tak tak te pawh ang e a, i ti zah thlak em mai. A, ka fiam thu hleinem. Keimah vanga cham tak tak pawh i nih ka ring lo, in hnah vel vang a nih kha. Ni lo ve a, kan hnah te chu tikhan a zo a ni mai a, nangman cham rui tih vang chauha cham alawm ka nih. Bakah han hawsan leh mai che kha ka thei si lo va. Chuan cham rawh min tih ka cham bawk a nikinah Aizawl te pawh i la hmu lo bawk a remchangah i pa nen te pawh in lo la zin anga kan inah te in lo thleng anga. Ni e teh reng mai min lo thlen duh tak tak te chuan kan lo la zin em em ang. Min lo mikhual duh tak tak te nih chuan kan lo la zin em em ang hun remchangah. Chuan maw hmahnia ka rawn thlen tlai tang khan a mak lutuk ka rilruah hian i awm char char a, engmah thil dang ka ngaihtuah thei bawk si lo a, mahse han sawi dawt kha ka hreh ve bawk sia, tin kei mikhual mai mai ka ni bawk sia, inhlahrunna nen engmah ka sawi ngam si lo a, a hreawm ka ti thei khawp mai. Han sawi dawn ila nang lah nangmah tawkah i buai ve thei bawk sia, thlen in nula lo ngaihzawn chu hreawm ka ti ve khawp mai, mahse chhung lamah turtu nasa ve bawk sia, thlen in nula pawh ni mah la hreh in zak hle mai la, engkim hrilh che hi thain ka hria a ni. Tin engmah sawi loin awm ta ila keimah bawk hi a hreawm titu tur ka ni, chuvangin ka duhna che hi tih lan tawp thain ka hria. Huaisenna zawng zawng sawm khawmin engkim ka hrilh tawp che a nih chu. Keini kara min lo duh der ve te nih che chuan a lawmawm lutuk alawm. Kan in ang chiah nih chu. Ka lawm hle mai, ka duhna che min hriat thiam sak a, min hnawl lo a, min pawm chu ka lawm hle mai. Dik tak a sawi chuan kei pawh ni haw hun tur hi ka hup phurh lutuk a. Naktuk ka haw ngai tawh dawn si, haw pawh a chak awm loh khawp mai. Mahse, a loh theih bawk si lo a, Aizawl lamah tih tur neuh neuh ka nei ve bawk sia. Chuvangin a haw loh theih si lova, an haw chho phawt ang a, chuan nangni pawh remchang hmasa berah in lo. A ni leh, Mambawi ti khanin in lo nghak ula, a ref a khan ang chu ka hawng mai dawn bawk si a, tite khanin in pahnih khan lo ti ti ula, tikhan kei committee na ka zu kal ang a, ka rei lovang aw, ka zu kal lawk ang a, ka rei chu ka ring lova. Lo rei ta nih leh kawngka hi lo kal lo ula. Kal ang aw tikhan in kawm ro aw. Aw ka pa rei lo la i lo haw leh vat dawn a nia. Naktuk i haw mai tawh dawn sia Aizawl i thleng anga min van theihnghilh hma awm. Keini chuan kan theihnghilh tawh dawn bawk si lo che a, Aizawlah nula hmeltha tak tak an awm a. Khaih i ti awm ang lo em mai a, chutiang te chu a thleng lo hrim hrim ang. Bakah chutiang mi chu ka ni lo hrim hrim a, nang ber i rinawm te chuan i lakah chuan ka rinawm viau ang. Bakah duh leh ngainat zawng te chu mihring te chuan nei ve thin mai la, hmangaih leh duh satliah te chu an dang daih lawm. Mahni deuh pawh khan ka dawr nghak thin nula nen khan. Kan han inngaina ve viau hman a, mahse, rin ang a ni lo va, ani chu ruih theih thil engkim, zu, meizial, sahdah, khatiang khan engkim mai a ti thei a, khatiang kha ka ngainat zawng a ni ve lo a, nang chu nula fel. Khua te pawn an entawn leh thenawm te pawn an sawi. Titi vel atanga ka hriatah pawh an fak em em che a, khatiang kha i nia nang chu. Tun hma atanga ka lo dream leh ka suangtuah thin chu nangmah ang hi i nia. Chuvangin keimah lamah chuan khatiang ang hlauhthawnna kha engmah nei lo la, ngaihngam deuhin i awm dawn nia. Ngaihzawng hi ka la nei ngai miah lo a, ka mipa duh hmasak ber a si i ni. Mahse, i dawr nghak nu nen khan ngaihzawng inṭawm ka duh miah lo a nia aw. Teuh lo mai, lungngai suh. Ani ang chu ka duh ang chi ni lo ka tih tawh kha. Sawi ang khan engkim zu hlui theih thil i eng kha ti thei vek a, khatiang chi kha chu ka ngainat chi ni lo hrim hrim. Bakah nangmah rilru ka pe tawh che a, hmun dangah sawhsawn ka tum lo hrim hrim. Nang lo chu duh dang ka tawn leh pawh ka ring tawh lo. Chuan nang pawn thu dik tak min hrilh ka ring bawk a, chuan ka ring tlat dawn che a nia. Nang pawn ni chin a i sawi ang ngaihthat lohna ang chi te kha nei miah lo la. Tha deuhin i lo enkawl ang a, naktuk haw ngei ngei ka ngai bawk sia. Ka hreh khawp mai naktuk haw pawh theih ni se i kiang a awm reng ka duh a, mahse a rem rih si lo a, thu dik tak min hrilh ka ring a. Chuan i first love ka lo ni thei chu ka lawm hle mai. Chu tluka hlu chu ka tan chuan he khawvelah hian a awm lo hrim hrim. A ai hlu ka tawn leh pawh ka beisei lo. Chuvangin i tana rinawm tak a awm reng ka duh. Awm tlat pawh ka tum dawn a ni. E chuan tiraw Sangte naktuk chu zan a rei tawh viau nain thaw i hai pawh hlauhawm a mahse motor min chanpui hram ang chu min thlah loh chuan khuar takin ka haw dawn si a. Chu chu helai ka cham chhunga ka ngen theih hnuhnung che ni sela ka ngen ve che nih chu min thlah hram a niang chu tiraw. Nia teh reng mai thaw ka hai loh chuan nizan pawh kha ka ngaihtuah char char che a ka muhil thei lo a. Thlah ngei che chu ka tum dawn a nia. Nia chutia i thinlung zawng zawngah min lo ngaihtuah ve chu ka lawm hle mai. Ka phone number kha chu ka pe tawh tho che a, bakah englo i pa number kha ka nei tho a, a inbiak reng theih tho a, bakah keimah zawk hi awm thei lo tur ka nia, ka rawn phone deuh sek mai thei che a ni. Nia, min lo be char char dawn a nia, e khi a tlai tawh lutuk thaw ka hai palh ang, ka thlah thei lo palh ang che. Pawi miah lo. Kan mu tawh mai dawn a mi? Nia, a pawi chuang lo duh leh mui la, i pa chu a lo haw har lo ang chu maw? Haw har lo ang. Rei lo te ka lo nghak chhin anga duh leh. E ka pu ka lo tel ve thei nge em? A hi kan chuan viau mai a. Thei theih loh hnung lamah motor dang te lo kal leh mai ang, lo tang mai rawh. Lo phar chhin ang aw. Ka pu hei Aizawl a haw tur ka nia. I rualin ka rawn chhuk thla ve mai dawn a mawn le? Motor a vang lutuk a, ka chahna rei tawh ang reng siah a lo tel ve thei nge? Mahniin ka kal a, khawr thlak. Mambawi, i awm dan hi a danglam deuh tlat thin ka hre mai a. RF a lo kal hnu leh a lo kal hma kha a lang lo deuh tlat mai, i lung hi a leng deuh hian ka va hre ve mawle. Thil hi chu sawi tha lang thil hi eng nge nih tha taka han tih mai te pawh hi a tha mai lo maw? Eng emaw nih hi chu ka hnen a sawi tlang tur mahse sawi ngam si loh hi chu i nei chuan ka hria a ni tiraw? Khaia ka pa hi ti za thlak e a chutiang engmah awm lo. He Kheimam bawi thil hre rual chu ka ni ve tawh a, thil hi chu ka hre ve nual mai a. Tuna i awm dan hi ka ngaihtuah vang vang hianin eng emaw ni fel tak mai han tih tur hi chu a awm dawn hian ka hre tlat mai ni. I hmel ka hmuh hianin a dik chiah chuanin hman nen khan i lang ta lo riau a ni. I ti deuh reuh mai a, min leng hmel hu hu tlat mai ka ti. Tihian ka ngaihtuah a, i no zin hi lo hawng sela Aizawl lam te pawh chu kan kal vak kha a thain ka va hre em ve aw. Aizawl kal pawh chu kan ngaihtuah thuai dawn ni. Nia ka pa Aizawl kal chu ka chak a nia ka thiante hian an Aizawl kal thun sawi a. Kal ve te chu ka chak lutuk. Nge lungngai reng reng suh. Kan kal vat dawn nia. Marawh chu i chak lutuk khi i lo helhhawlh mai ang tih te pawh chu kan hlau deuh mang e. Nia ka nu chu lo haw se. Kei pawn kan dil anga a phal em em ang. Aw hello. Khawi nge in thlen tawh a in tluang em? Aw. Nia kei pawn ka ngai lutuk che lawm. Tluang deuhin in kal dawn a nia. Awle. Aref a chuan khawi lai nge ka thleng tawh tih mam bawi. Kawl kulh ah chuan ei a nih chu. An haw chak ang ring ve ring ai tak chuan. Nia kal chak ve reng mai. Ih mam bawi nizan chu i nun kha i nun mi rawn phone a ih a lo haw hnai dawn tawh niin ka hria a sumo in lo hawn an tum niin ka hria a sumo pawh hi a rawn thleng hnai dawn tawh mai thei a. Lo hmuah te pawh chu a ngai lo maw le aw. Ka nu chu ka zuk hmuak ange kan insiam ange. Mambawi, ka rawn thleng a nia. I van lo thleng hma ve, hmuah che ka lo tum a. Khawi, i bag hi. E, lo thleng der a ni maw? Aw, engtin nge in va rawn tluang ang reng e, i chau viau em? Aw, chau lutuk nia tluang ang reng. Bazar tur motor ah ka rawn chuang a. Sumo kal hi rin aina hahthlak khawp mai a. Nia. Kan chuang te lo thleng chu tha e. Ka chau lutuk. Ka ha chau teh. Ka ngaih ka lo ngaih teh lul che nia. Rin ain i ngaihawm khawp mai ka ti. Pawn ka ngai che lo. Tin Thuami te khan dam em ti la e tin an fapa kha mahni khan damdawi lah khan an dain ka hria a. Khan kha mi rawn phone a maw? Enge an tar zel le? Nia, rin ai tak chuan an lo dam a tha ang reng. An chhuak tawh em? Umm chhuak tawh e. Aw a nih tak chu. Fapa neih chhun kha ni ve a, engemaw chenah chuan an rilru kha hrehawm ve khawp chuan ka ring a. Tin i va kal chu an lo lawm viau em? Lawm e, han cham ve ngial pawh ka tum a mahse Mambawi ka lo hruai bawk si lo va. Mambawi, i va pel rei ve, tui te kha min lo sual a ka ngaihtuah teh lul che nen. Umm, tin thingpui te pawh khan Mambawi han lum nghal a thang a. Umm, kan lum nghal a I nu hi nia a ha hle in ka ring a, chuan ih. In rawn kal tluang a lawmawm ka ti khawp mai a. Ka rin ai rawn thleng hma ka ti a, e thil pakhat pawimawh deuh mai hrilh tur che ka nei a. Tichuan hei Sangtei hi a hmel hi hmu anga enge ni eng emaw tin bialpa tha deuh mai a nei niin ka hria maw chu chu hma lak chhoh a ngai dawn a ni. Hei lam a mi nge? Ka pa chu i ti zahthlak thei e. Chuan thil hrilh tur pawimawh deuh mai ka nei chu i lo haw lan ka nghak hleuh khawp mai a. Mikhual Aizawl atanga lo kal fel deuh mai hi kan nei a. Chu chu a mak ka ti khawp mai a. Hei Sangtei hianin engemaw chenah a rilru hi pe deuh tlat hian ka hria maw? Khatiang a nih chuanin khatiang tlangval fel tak mai kha chu ka ihpui ka ti a, chu chuan rilhlan chi ka nghak leh la, sawi la ngaihtuah chho tur chu a ni tho va, amah te kan han zawk chiang ang a, amahna a rem tih a tha a tih te chuan kei chu harsatna siam hi ka tum lem lo tin, pasal nei te hun leh a mizia hre chiang e hre chiang e, chhungkaw fel tak atanga sei lian an ni a. Mahnia min rawn phone na kha maw? Ni e. E, RF a. Chhungkhat anga awm kan nia, chhungkaw tha tak nih khan ni te kha chu. Ni e. Mizia te kha chu a tha lutuk a, mahse Sangtei zawk hi ka la ngaihtuah a, pasal han nei tur te chuan la naupang tur, miin a awm tur te chuanin kan ngaih ngam dawn a ni. Aw, a lehlamah chuan e, tunlaiah chuanin naupang kan tih chhung hian an kum pawh hi hei Ka ngaihtuah a ni pawh pasal neih hun chu a lo ni ve reng tawh mai a, chutiang chu tunlai khawvelah hian a mak deuh mai hian inneih hi a lo an lo nei leh zel mai thin hi amah pawh ka ngaihtuahin a duh a nih te chuanin naupang chhia lutuk chu a ni hlei. Nu, ka pa khan a ti ve mai mai nih kha, takah Aizawl kal kan tum a, i phal em? Nia Mami, a dang te han ho ila Aizawl pawh i la hmu miah lo a mahse hei hna te kan la ngah a, nakinah ni e i pa nen kal dan te hun te lo thleng phawt se in la kal ang chu. Nia inbual tui tur chu kan lum ang che. Awle. Kha. Aizawl kal in sawi kha chuanin amah pawh a phur zak kha. Chu chu nia ka ngaih hi tha a maw? Tin, nichinah khan naupang kan han ti a. Mahse, amah pawh kum 18 dawn lai ni ve tawh a. Chutiang rual in neih chuan tam em mai a. Mahse, nu te mithmuah te hi chuanin an la naupang a, an puitling har em a. Nu te rilru atang te chuanin Naupang ang lek a ka la ngai a. Umm khatiang kha alawm. Nu te rilru atang hian thil hi kan teh thin a tam tak chuan kum 30 lai te an lo thleng mai a naupang chhia maw tih te khatiang te kha a ni mi tam tak. Zirtir an la ngai a zing thawh na chang pawh an la hria lo a nu te min la ring a nia. A an hriat chauh ve mai. Nia kan sawi dawt mai ila RF a pawh khanin vawi duai lo hi a rawn phone a. A, a ri reng hi a ni ruak mai tak tak a ni. Chuvang chuan ama lamah hi chuan harsatna awm lo tura kan ngai a, Mambawi zawk te hi eng nge ni tih hi nia. Mahni inah hi chuan naupang chhe hmui kan hmu a, mahse mi inah pawh va awm se a inzir chawp a, inzir chawp zel nun hi khawvel chu kan ni mai a. Chuan i a pasal a duh tak a nei ni kha chuanin lehlamah chuanin amah pawh a ngaihtuam loh tur a kan a. Nia, chutia anga engkim mai i lo hriatpui a, i lo thlah fal miah lo engkim engkim mai kan fate na ngaihzawng an neih pawh a, i lo hriatpui vek chu ka lawm neih tlak pawh a ni mai thei a, marawh chu a hun te hi i lo thleng phawt sela thil hi chu ngaihtuah vang hi a tha a. Ni, Pathian hnenah kan thlen anga Pathianin innei tur a ti a nih chuan harsatna awm lo mai. Nia, kan thenawm velah te phei chuanin Mi na nungchang engkim pawh hi mawi an ti ve a, hmel pawh tha an tia maw? Mahse fa ten nia ka chhuang sual a tih ka hlau ve duh chuan ka hre lo. Mah pa tha tak nei tur ei ngai phawt mai lo. Ni e, tha deuh han in rilru nuam deuh in han awm phawt ila. Ni e. Aw lo lut ru. I awm maw i va buai awm ve. Ngat nge ka inah te i rawn kal a, eng ei rawn tih dawn, eng ei duh a? Ka ngai ve tawh che ni mai a, i va ti tau rei ve. I han zina te hian hmuh tha te hi han hmu ni lo maw? I rawn haw hnu pawn i rawn haw tih min hrilh duh miah lo va. Ah, chutiang zawngin min en tawh suh ka tih kha. Bakah, kan inkar a tawp vek tawh ka tih kha a hma pawn ka hrilh che kha. Chu loah ka chanchin, ka chanchin rawn hrilh tur chen kan inkarah engmah awm tawh hleinem. Ka inah te i rawn kal leh nghal a, haw leh vat la thang, ka buai teh mai nia. Enge i lo buai ve vak, i let thutak lutuk a nih kha. Ka thianpa mai mai nia, hma pawn ka hrilh vek tawh che a. Thian ringawt chu ni lo deuh a nih kha, a hma ka zin hma pawn ka rawn kal a, Khun khan deuhin eng eng emaw in sawi a, a hma pawn ka hrilh tawh che a, hetiang ang a nih dawn chuan kei chu ka peih rei lo ang. Min ngaihsak viau loh chuan ka ti ka ti a, ka thusawi pakhat mai ngai pawimawh lo va. Tiang khan min run luih nge ka hre lo a, tiang khan i lo awm leh a, engmah sawipuina hun che pawh ka nei lo. Khati ang zawng phei kha chuan min en tawh lo la ka duh. Haw vat la tha ang, ka buai. Dawr bungrua eng eng maw rawn thleng a, ziah fel tur tam ropui si. Ka lungawi vak lo lehnghal a, mood off deuh a thil te hi ka peih vak lo nia, min hawsan vat la tha ang. Ngaihzawng dangin ei ni chiang mai, tiang em em a han intih. Dawr pawh ka rawn nghak tawh dawn lo, i duh leh bialnu chu i nghah tir dawn nia. Ka haw khawp ang, ka thin i ti rim khawp mai. I thu thu lawm, a that nasa chu a. La hre ve khawp ang hre rawh. Aw hello Sangte. E nia buai ve ang reng. In dam tlang maw? I pa te an dam em? A nih tak chu a. Engtikah nge in rawn zin thei ang? Kan rawn zin vat ang kha in ti sia. Aw. Tunah phei chuan ka buai khawp mai a, kha ka dawr nghak ka hrilh che kha maw? Aw. Kha nu kha a bang thut a hei. Chu chu nia, in rawn zin theih te chuan hetah pawh nia min puih theih chuan a lawmawm viau ang. I pa chu kei pawn ka lo phone anga maw? Ka lo biang a, in tum ai hmain rawn zin theih chuan aw. Ni e, tiang chuan rem kan ruat dawn nia. Ka ngai tawh teh mai che ania keimah pawh hian. A va lawmawm ve nang berin a min ngaih te chuan. Hehe. Aw a nih chu. Nia nikinah duh leh zanah te pawh ka rawn be leh dawn che ania. Aw le. Aw a nih aw. Nangmah vangin dawr chain ka bang ania. Engvangin maw? Engvangin maw i ban ve ringawt a? Aw, mahnia dawra kan thu dun kha min hmu vek alawm. A ngaihdan ni vak lo a. Pawi loh tawp chu a. A ni lei sawi ve chhen mai a, kan awm ve reng hi keini pawh. Ha, sawi ta lovang ni nawm lutuk i thinrimna a ho em e a. Serve la. Nia tawh. Rilru hah te pawh a reh ve deuh mahna. Cheers ila. Chulai ka thawhna pa Arif-a chu phu bak a la la dawn chu chu a ni tawp mai. Ti em em a han intih mual pho a han intih beidawn mai chuh then a ti rim khawp mai. Nang hi I sawi dan velah hian i inngaizawng thin a ni lo maw? Ka ngei ti tha lo riau mai. Teuh lo e mai a, i ngai kawi nih kha. Chutiang engmah a awm lo, ka ngei ve hrim hrim lo. Tiang khan tuman min la ti ngai lo va. A, chutiang a nih te chuanin a huat zawng tur ang takin thil ti lan mai lawm. Ka sawi pui peh tawh lo che, kha in rawh. Dawrah te chuanin i thawh tawh loh te chuanin kan pahnih tan pawn hun kan nei tam ve thei deuh dawn tihna a ni mai a. Nia, tha lo mahse min lerhsan lo la. Kalsan lo ve a, nangmah zawk hian min lerh san ang tih ka hlau daih zawk asin. I dawhhan, i dawhhan a lo kal pawh hi ka inthlahrung riau tawh. A nei tupa khan min melh rum thei duk a. E, kha in rawn hre dik khawp alawm. Lai hian kan la awm reng alawm. I lo dam a maw? Aw dam e, ka lo ngai tawh khawp che si, in lo thleng tluang thei maw? E, in hah awm siah, lo ka ro u, lo ka ro u. Hei in te pawn va nei nuam ve le. Tikhan a rem rem ang khan lo thu ve tawp mai ro. Khawi, bag te kha in hah awm sia. E, a rit lo a. Umm, tikhan lo thu ula. Room ah hian kan dah lut nghal lawk ang e. Khawi sang te bag kha ka lo dah lut ve nghal daih ang. In chau awm ropui si. Tikhan lo thu chawl rawh u. Ka pu in rawn tluang em? Aw tluang a ni. Vawi khat rei lo te kan han chhe deuh hlek a tih thawk thut lo chu kan tluang khawp mai. In hmuh lohna lah a rei tawh si a. Hei in in te pawh chu a va lo nuamin ha dawng sawng sawng ve ka ti. Nia, mahni in te ania nuam a ni ve mai. Sangtei chu i chau fu lo maw? Motor te i rui em? Rui ve deuh e, tunah chuan ka zia tawh lutuk a reh tawh. Nge Aizawl kha i rawn zin vawi khatna tiraw? A nuam tei ti em? Nia, hei kan khua ngaihtuah chuanin ain a pui daih mai. Mahni chhuah phei chuan kan bo thei ang. Hei building te hi nen an lo sa a, ka rin loh lai tah sang pui pui lo awm a, kei pawh ka bo nasa mai zel a, tin a hmingin city tih te lo ni ve tawh khawpui tak tak a ni, an bo chak chak hi chu a awm viau e. A khua hi a pui ve em mai a, hmun hrang hrang lehna tur nuam deuh deuh pawh tam a nia. In han awm hahdam ang a. Kan la leng kual dawn nia. Bakah nangni pawn tih tur hrang hrang in nei anga han awm hahdam phawt mai ula, naktuk lamah te pawh kan la leng kual dawn nia. Tiang chuan rorel ila tiraw? Khawtlang thil a lo kal ka ni bawk a, a milian nge ni hotute sorkar lampang dawr a ngai deuh nual a, a hmun hrang hrangah dawr kual a ngai dawn a, chuvang chuanin nia ka vah ni len a ngai ang, tunkar chhung chu ka Kal duh thaw chu ngaih ka ring a, hei Mami, Mambawi nen hianin a inlo inkawm ang a tichuan. Nia, hei an sawi fo a, Aizawl lo kal ho hian Lengpui Airport ka thlawn a te ka hmu ve chak a si. E, lungngai suh, naktuk ah kan tum dawn nia, han hahdam phawt ula, khulai khuanin Aizawl atang hian a hla lo a, rei lo te kal chauh a nia, chutianga ka pu hman dawn loh chuan duh leh. Kan pahnihin kan kal dawn nia. A Aizawl hi hmuh thi a chakna rei tawh a, a sawng lai vel kan lo kalna pawh hian a hawi hawi mai hei hi enge ni tih a ka hre bik lem lo va, chuvang chuanin airport te in zu tlawh ang a, thlawhna te in zu hmu ang a, tin thil tam tak hmuh nawm a ti ang. Nia, a chakawm khawp mai, ka lo len chhuah pui dawn nia. Hei, a hmel te a tha a, helaia khawpui nula amah tluk lo fe fe hian tam a nia, chutianga hun tha te kan neih theih dawn chuan a lawmawm dawn hle mai. Nia, nang pawh i tih tur pawimawh chuan i chhuak anga, chuan keini chu ngaihtuah kan ngai lo ang. Tinkim ka han dawn changin Tawn lo kar hun tawi te pawh Kei ka tan kum tam iangin a rei lua a si. Min han dawn ve thin che maw Ka duh lai mampui Tinkim ka han dawn changin Tawn lo kar hun tawi te pawh. Hei tunah hianin palai hmel kan hmu dawn a, Bambawi ah palai vawi hnihna tunah hian a lo kal leh dawn a ni maw? Chumi chungchangah chuanin i ngaihdan te kha eng nge ni? Palai bawrah khan mahni ah kha chuan kan insawi nual tawh nain. Thil tak tak khi zaninah chuan kan final a ngai dawn si a, palai te pawn za awm tawh a, hetiang hi kan nih tawh si chuan ih thil hi ngaihtuahna tak tak kha an hnenah kan sawi ngai tawh a, chuvang chuan eng nge nih ngaihdan hi i rilru tak takin min a hrilh teh khalai bawk lo. Nia, palai hmasa kha kan han Hnar tawh tak na mahse ka en ka en hianin Mambawi hi ih ruak lo deuh te hianin ka hria maw? Hei hmeichhia te kan nia chuan hi chu hmeichhia atang hi chuan inhriat thiam na te awm deuh lo hnar leh ringawt pawh kha ni e a chi vak dawn em ni thingtlang awm te kan nia khawpui te an awm ve phah na theih tur te nih chuan chuan a rep lo fel ve deuh reuh sia fel sia maw? RF a ni sela kan makpa phu loh khawpin a tha a, a nu leh pa te ni sela a khaw khatah pawh enge ni mi awm thei an ni a. Chuvang chuanin keini khanglang ila a ka duh lo ve lo tih kha a dik lo vang a, palai hmel chuan lo kal a nih chuanin a a hun leh ni te pawh kha tikhan man leh mual te pawh kha sawi kai tawh mai ila a tha tawh mai pawn kan ring. Chutiang a nang ni rem tih ber chuan a tha lo. Dan khatna pui pui te chu kan tlin dawn lo va, chuvang chuan tlan in koh ang lek hi ni se tha in ka hria. Kha kha tun laiah chuan e a hau tak em mai min bak an mahnin an mahnin an tlin tawh lo va, thei chu ni se chu dan khatna ni ngei se chu tih ka duh a, ni amaherawh chu tih hi a nih tak si ah chuanin tlan koh ang lek in ti khan. Se dan khatna tluk alawm tun lai te chuanin. Ni e. Zingkar an inkut se dan khatna ang tih A ni thei chuan tiang chuan i lo chhang mai ang aw. A lawm. Oi aw Mambawi i dam em? Oi ka ngai lutuk che a, pasal nei te chu eng nge ang i ti? E oi ha ni e, enteh Mambawi pasal neih hi chu dik chiah chuanin harsatna te a tam a, eng emawni neuh neuh te a tam ve mahse ka ngaihtuah lo che RF te chhung te kha an fel a, aw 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 a ni e an fel a mahse an fel avang khanin zing thawh te kha i hre lo ange aw. Khawpuiah phei chuanin inchhung chet te hi tam a nia, chetna tur te kha tam a nia, i nu leh i pa te kha tilawm la, chu chu i nawmna tur a nia. Aw, a dik alawm aw, aw in pa kal tur te kha tha deuhin tikhan thlah la, engkimah, aw, engkimah khan a thu awih la, ih thenawm khawvengah te khanin chuangkai lutuk lo la. Mo tha tak nih tum ang che kan fanu neih chhun a ni sia ka ngaihtuah lutuk che nia. Aw min ngai ve maw awi keipawn ka ngai lutuk che e aw aw e chuti zawk maw a ni maw e aw in in dan nghal dawn te chuanin mambawi tha lutuk alawm ni e e aw ni e ni e in in dan dawn hunah te chuanin. I pa nen pawh kan rawn chhuk thla ve nga tiraw? Awi a that chu a van lawmawm eng vengah nge niin dan dawn a electric vengah a awi a nih a tha lutuk aw I pa nen kan rawn chhuk ang kha chu ka tia mahse i i ka thei lo a nih pawn i pa tal chu in in hmu turin a lo kal dawn a nia aw awle aw mangtha. Enge ka nu te an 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 dam tha em? Chau awm sia thingpui te in la i inbual dawn nia. Kha chhang te hi ei rawh. Ramtlanga mahni lu khang i nu ro chu ka insawisel deuh e tia a pum te kha dik lo deuh a tia mahse doctor te kan entir a kha tunah chuan a dam leh tawh e tha e. Pa a lo chhuak teh hei ka pa lo kal a nia taka ka pa tun hlum chu engti tur ber a lo kal ngei ni a mi lah chu lo hrilh bawk si lo a. Engdang ni lo ve nge ka rawn sawi lawk hran lo va amaherawh chu. Hei tum tum kan lo kal hi tih tur kan ngah khawp mai a. A hminga VCP te han neih phei chuanin NLUP chungchangah te lo kalsan a ngai a tin khawtlang tan khawtlang mamawh hrim hrim sawi tur pawn ka lo kal a. Chu chu naktuk hi ni lengin office lam ka dawr a ngai dawn a, tun kar phei chu ka haw chho hman lo mai thei tiang vel chu a ni. Umm nia ka lo kal thut mai a hei rawn sawi lawk han lo va, tunah chuan hei tih tur chu kan ngah khawp mai a, a hminga VCP te han nih phei chuan. Naktukah phei chuan nilengin ka va feh chhuak ang a, mi a hotu te ka va dawr ang a, tun kar chu chang te pawh ka chang mai thei. Ehe, ka pu chu teh hlawl chuan khawmaw lo in chibai ang hmiang. I rawn zin thla deuh mai mai em ni? Aw, rawn zin thla mai mai lo e, ka rawn kan pah chu. I rawn thleng teh thut sia, engmah min rawn hrilh lawk bawk si lo a. A hmuah te pawh rawn hmuak che ila tha tur nia. I rawn tluang a maw? A han hrilh teh cheu kha kan tum lo ve a, zu ti deuh, zu surprise ten kan ti ve deuh cheu ni. A inbual te pawh inbual duh lo mi? A kal a inbual duh ang. Tui duh pawn lum harsa lo maw? A chu nangmah duh dan dan a ni mai. Tlemin a intifai ang a, in te pawh chu lem chhuah nghal te pawh chu pawi lo mai thei bawk a, tlang thil hrim hrim. Khimi ei leh bar chungchang tim la kan ration dawm chungchangah te leh eng eng emaw a kan thlai thar han tih ral la hrim hrim ang chi te pawh khi ni a ngai ka ti a, a ka tam mai. Tin kan community hall te pawh khi tikhian chhunzawm lovin kan la dah reng mai a, a then kan sa a then ka tikhian heng te pawh ka rawn bawh zui pah i kan ti mawle. Chu thil tha tak i rawn ti dawn a nih chu. Khawmaw nui, thingpui hang kha min lo thlit ve teh a, ka pu nen hian aw a rual hi kan lo dawm ve nge. In tanah rawn zin reng a harsa ve bawk sia, thei la chu han cham ve deuh hrih la. A han cham deuh hrih thei la, a va tha awm ve. Nia, sawrkar khat dawn lai chu cham chu ngai chuan kan ring a mahse i ka ka zawh thut chuan le ni hnih thum lekah pawh ka hawng thut pawh a ni mai thei bawk a. Tin, a i nu khian mi khi ngai khawp a, ka tel lo hian zan khat pawh khi a awm hlei thei lo khi ni ber hian mi hi a hmangaih ngawih ngawih mai hian kan hria a ni. I bazar a mi nih hi ei rawh u. Hei chu chaw ei hran a ngai lo ang. Hei hi chu puar thuk a nei theih dawn. Tian a mu zawng zawng nen hian ei vek mai ka duh a. E chu nu i, bawihte i tho tlat mai, zu ngaih ven teh. Enge ni ta, va pawimawm ve. Inbual ka tum mek a, ka rawn be leh lawk che a nih hi. Pawisa tlem a zawng ka nei a, ka dawr nghahna nu kha. Pawisa awm te chuan tih theih lo awm hleinem. Ka naute ka rawn tir ang a, kan ching fel dawn nia. Kha nu kha min dah that sak theih chuan tawk a ni mai. Chu mai mai te chu kan zo thuai mai dawn lawm. Thil harsa an hleinem. Bul ṭan nan singkhat vel ka pe cheng a, a bak chu in thaw zawh hunah ka pe cheu nga ni mai lawm. Engtin nge chu nu chu an hmuh thei ang? Amah hmuh te chu har hleinem, dur tlangah huan an nei a, inrin nge an kal ngei ngei a. Chute lo chan tawp chun mai lawm, a harsa vak mi? Aw aw aw, harsa la awm lovang. Ka haw teh mai nia, dah that ngei ngei chu ngai. Ka hmangaih ber min chhuhsak a, tiang mai mai hian ka palzam dawn lo hrim hrim. Ani dam ve chhung hi chuan ka hlim thei lo re re. Hna chu hma thei ang berin min ṭan sak thei ngem? Ṭan sak thei e. Harsa na awm lovang. Kan zo vat ang. Anih chuan i hman hunah pawisa chu rawn lam dawn nia. Cheng sing khat a ni mai. Ka rawn tir dawn nia. Tumah pawn an hre chhuak lovang. Ni lo maw? Niang chu mawle i va han hre har em em. Ka thil tih tur hi lo ngai reng rawh i la chak lo viau ang hriang che i hria em? Tunlai hmeichhia hi chu zan hre tawh si lo a. Nge pa a vawiin te in inhralh tha thei em? Tha ni mai aw, a pangai a buai na lutuk a, a hahthlak thei thin khawp mai. Rin ai takin ka inhralh tha a, bungraw buaipui nen indaih lo na khawp mai, a hahthlak ve lutuk a. Chhuah leh nghal ka ngai dawn, ka rawn haw lawk tak tak a ni. Nia pa a i dawr nghak thin nu i tih kha. A lo kal a, ka bazar kal tur nen kan intawk a, min lo ti hrep mai a. Engtia tih chi nge maw ni Tumaw dawn RP ni? kha maw? Aw, a ni ang. Hauh hrep tur nih chu ka hau hrep ang. Kan phone nghal nghe nghe nge. Ngati nge chutia lo tih mai mai che a? Mite kha a lo va va, i la hre khawp ang te min tia, engtia tih chi nge maw ni dawn ni? Phone lah i la duh thak lo leh nghal te chuan. Hre rawh kawm chhung hi chuan eng pawi mai khawih thei lo hrim hrim ang. I hri em? Lo hri ang che. Mipa ka nih hi hre lo mi? I zak thei lo em mai. Ti la, i duh duh ti la. I duh duh i ti dawn i, a let lei ngam phawt chuan. Amarawh chu, i thil tih sual phu tawk chu i hmu dawn hrim hrim tih hria la, chumi chu i ngam nih chuan i duh duh ti rawh. Ka ngam leh ngam lo chu i la hre mai ang, i la hre dawn. Ka be peih tawh lo che, ka dah dawn, ninawm. Mai mai a, phone ka dah e te chu tih le. Engtin nge lo tih a? A lo ang hrep mai. A sawi teuh a, ka vo e, chuti e, khati e te ti ve khanglang a. Ngawi rawh. Remchangah hmaichhanah kan hau hrep dawn e, a zak thei lo em ai. Ani na ka leh rei thei chu ka lawm tawp, ka rilru hah pawm tak anga thil hre tur chu ka ni a. Englam nge ni a, i dawr hmanna pa bawk kha a ni. Niang chu mawle, mahni phei chu an hnuk an khum hrep alawm ka ngei lutuk a. Chu engtia hma lak zel ngei tum a. Oi, thil ban tawk a ni mai, an nu hi ka dah that tir dawn. Nia, i tih dan dan a ni mai. Nia, chumi tur chu nia, pawisa tlem na zawk min lo hawn tir teh. Engzah nge i mamawh a? Chiang sing khan. Ui, chu em te chu ka nei dawn a mi? E, sanga vel chu ka nei a, i hmang mai dawn mi niang? Nia, pawi chuang lo, sanga vel chu ka nei ve thei mai a, sanga i neih chuan. Khi mite khi maw ni le? Khi lah khian an lo kal a nia, an ring deuh ang. Anmahni niin ka hria. An inrin loh lai takin kan nang chim thut dawn nia. Vawiin chu nia pate chu mai an te kan lang a, vak mah tih ngai lo ni minah kan tho tawh tho a, kan tho hma mai dawn ni minah ka hmang a tha lo em mai. Nia i naupa hi lian tawh sia, huan kalpui reng pawh tha lo ang, bakah keimah ka awm tho alawm. Nau nei hma chuan ka kal tawh lo vang, nang i awm tho a. Mami saw tute maw ni lo kal nia. Misual an nih khi pa te tlan che rawh. Tute ngei nia. Mami tlan che rawh. Duhtawk mai rawh ṭhepa, a thi tho tho ang. Hmeichhe nu kha kan tum ber kha tlan chhe daih nia. Ka ha lutuk ka thaw dik lo. Ro, ro, in hena. In hena. Ka ha lutuk. In fiam lem lo maw? Fiam i nei em? Chaw lawk a. Ka um zawm dawn. Ka um chhun zawm dawn nia. Khawnge mawn awm teh daih le kan nu te chu an va reh ve mawle. Ka ngaih a tha tlat lo mai a nawm dan hi i kal vat vat teh ang. Va reh ve ka pu reh riau mai khawnge mawn awm daih le. Eng emaw ni chu thleng a ni. E enteh khu ka pu pate ang lutuk i zuk en chin teh ang. Ngawi rawh a nih khu. Khai aw Khai aw va zia e ka pu lo kal teh hei pate a nih chiah hi a va zia lo ve eng nge maw umm ka hlo ang nge hi ni maw aw kan RP thil tih chiah chiah kha ni hi hma khanin inchungah hian pu ba ka la dawn ti tih kan nu pawh chu khawi ang nge awm ang aw ka va ngaih thil thleng thil na mai ni ti hian in rawn ve tawp mai lo chu khan lampangah hianin kha lam han tlan tikhan kal thla ila hei a em te pawh hi ti hi a nia phek zawn ve tawp mai teh aw hian a em te pawh hi lo awm sela kha lam khanah khan tlan thla zung zung ila khawp mai na. Tawh lo mai a ka peih tawh lo pa kha tawh em mai enge pa kha enge ana pa khulai mi khu chu tikhuan awm rawh se ngaihtuah lo ve a tha e kha pakhat a khi lamah hian tlan chho maw a tlan hla tawh se khi lamah hian tlan chho maw a rawn left san a tha mai tha mai a chhan chu a chheng chhe thiam maw nia engtin nge ning aw kan nu chu pu lampang khu kan zuk en leh thin dawn mawni le a pawi lovang ha misual laka tang hian ka hlau lutuk aw Lalpa, a thim tawh si a, khawngaih takin min tanpui rawh, heng misual te laka tang hian Lalpa khawngaih takin min tanpui ang che, khawngaih takin min tanpui ang che. Aw hetei ka awm. Ka chan tawk chu hei zawng hi ni mai si a, ka van inchhir tak em. Zak thei lo lutuk hmel bawk. Chuan khi khi maw mama mahse vel tu hian nei lo zel a. Hmel pawh hianin tel chu ni lo hrim hrim a. Ka hmuh dan chuanin kei a nu leh pa te pawh hianin tumah hian zirtir lo hian emaw hian ransa mai hian a nun hian hmang a nia. Pathian nena kan tana ruat miah loh mai neih tum tlat mai hi vanduaina leh chhiatna a nei tih tah khian a tarlang chiang khawp mai. Tihian ani pawh khian a dam chhung hun chu a that lai hun zawng zawng chu khitah khian a tawp dawn ta a ni khi. Hei tuntlai hei chhungkuaina hetianga inkhawmna kan han nei tur hi a lehlamah chuan lungchhiat thlak pawh ka ti mai a, hrehawm pawh ka ti a, keinin mah tih theih kan nei lo va. Kan hriat ang khan hei Sangtei te huan kal pawh khatiang khan harsatna lian tak mai an tawk a, tichuan tun tlaiah hian thla hual te pawh hi a ngai tih ka hria a. A lehlamah chuan Pathian hnenah pawh lawmthu han sawi tur nasa tak a, lehlamah chuan chheng tuk mai a keimahni kan chhungkua pawh hi chheng thei kan nih mek laiin hetianga chawhlui te kan han kil leh thei hi a lawmawm ka ti a. A lehlamah chuan kan sawi ang khan lungchhiat thlak a ni a. Ka nau Thantea chu hun lo taka min lo boral san ta a ni a, a pawi hi ka ti em em mai a, vanduai thlak ka ti a. Buaruak loh thil reng reng hi kan ti a nih chuan kan chungah hian harsatna leh vanduaina hi a lo thleng ngei ngei thin a ni tih hi ka fate leh ka chhungte ho te zavai hian ka chah duh cheu a ni. A chaw hlui chu an kil vek a, Amah ka thian a ni. A ni ka thian a ni. Amah in e kim min tawmpui ka thian i chuan engkim a nei e. Kan kap bawk ang. Are kha ling. A va ang duh bawk. Lalpa kan Pathian ngaw rawh aw. Sangmari KTP ah hruaitu.